Ka pu thil tawn part ii Ziaktu Lalremtluanga Khuana. Ka bike duh ber mai ka pain min lei sak chu hlim em em in ka khalh chhuak a, min lo nghak reng tu ka en chim lovi awmna ah chuan ti ding in ka phur nghal a, chu ai thlak hleh leh nuam tih reng reng chu ka neih ka ring lo. Mahse kan tlan tan chauh tih ah chuan ka bike chu rawn insawi ta vak vak mai a, Khuana! Khuana! Lalremtluang! Tho rawh ka tih chu! Tui chawi a ngai. I nu lian khumi te chuan a chawi ngah leh der tawh nia. Tiin ka nu chuan dur khup hian min lo melh a. Aw, tawn mang mawl mai maw lo ni, a va kham awm loh thin em ve aw, ka han ti a. I zak chai na nge, naupang te te si, chaw thingpui saw in thuai la, tui chu zuk chawi thuai ang che, ka hlap e zawt mai ang che, tih pah chuan ka nu chu sitting room lamah a phei a. Kei pawh tho chhuak ve thuaiin ka inphih harh sawk sawk a, thingpui in pah chuan pawna ka pu hnang hlai mek chu ka pan leh nghal a. Khai a, tuaia chu i va mu rei awm em em ve. Nangni ang rual tan chuan zing boruak thianghlim mut bosan hi ui awm te sin, min lo ti zek a. Pu, Manzani thawnthu min hrilh kha sawi zawm leh tawh la, ka han ti a. A nuam tih zawng tak a nih vangin phur tak chuan a hrawk an thian te te a. Ka hrilh dawn che nia, mahse Manzana mi kha chu ni tawh lovin ramvah ka ngainat tak tak hnu, patling ka nih tak tak hnu ka hrilh ang che, a ti a, kei chuan. Tawi fel deuhin sawi rawh aw, tui chawi ka ngai a nia, kan an chei sawn min rawn vin leh hrep palh ang, ka han tih chuan nui ruh ruh pah hian, Awle, uluk deuhin lo ngaithla la, rei kan sawi dawn lo nia, a ti a, heti hian a sawi a. Theihtawp ka chhuah zarah zirtirtu hna chhe te ka hmu ve a, ka la that lai vang nge ni, min sawn reng mai a, tichuan Phaileng khuaah min sawn hlauh mai a. Thingtlang ni mah se thian hlui an awm nual avangin ka phur hle a. Chu khuaah chuan in ka luah hrang ve a, zirtirtu hna chu ka thawk chho ve nawk nawk a, school pawh tluang takin kan kal zel a, kar lovah kum tawp kan lo thleng dawn ta reng mai. Kar khat vel school kal kan la ngai a, chumi hnu chuan keimahni khaw lamah haw ka tum a ni. Tuk khat chu ka rawngbâwl laiin thian paruat saka a rawn lang hlawl mai. Thingpui ka pe a, tap lamah chuan kan thu dun a. A rawn kal chhan ka zawh chuan heti hian min chhang a. Kar leh lamah hian ka thiante pahnih, Minga leh Dingliana te nen thingzai tura chhuah kan tum a. Sawlai tlang piah lamah sawn Talan ram a awm a, a thing ber kan kit tawh a, a hlan siam a zai nghal mawlh mawlh a ni mai a. A ram a ngaw thain a hlat tham deuh vang nge mawni, min an tlawh pawh lo riau a, nang i ti mi deuh a, sa chang tura min rawn zui peih leh ka lo ti deuh va. A chak awm hle tak mai a, mahse kar leh hi school kan la kal dawn si a, engpawh ni se headmaster hnenah ka lo dil chhin ang a, a rem tih tho chu ka ring ka ti a. A nih kan haw phei phawt ang e, chaw ei tui le, kan lo beisei dawn che nia tiin min ṭin san a. Kan headmaster pawh chuan rem min lo tihsak ve mai a, tichuan ṭhian paruata te thingzai zui tur chuan ka chhuak ve ta a. An zinga puitling ber a nih vangin Ruata chuan kawngkal pah chuan kan kalna tur chu chip chiar takin min hrilh a. Lo kal ve la ka tihna chhan tak chu englo a nia, silai chelek thang tho va, sapui lakah te pawh a chhe ber chan chang thei kan ni a, kan tan i thlamuan awm dawn em asin. Chu lovah kan kalna tur ngaw hi sawi neuh neuh a awm ve thin a, pangen ram thlengin a awm nghe nghe sin. Thu danga lai chuan sih pawh a awm nual a, i hlawhtlin ngei pawh ka ring, a ti a. Chawhma zet zawt kan kal hnu chuan kan thleng ta a, kan thlang lawkah chuan lui pangngai ve tak hi dam deuh hian a luang a. Hmanhmawh lutuk lo chuan buk chu kan sual a, kan thiante pahnih pawh chun che zung zung a, hmelhriat than ang mai min kawm bawrh bawrh a. Han chhuah vah nan a tlai deuh tawh si a, hminga len ken chu la in lui lam ka pan a, Dinga chuan min rawn zui ve thuai a. Tichuan kan chhoh den ta nghauh nghauh va, rinai takin sanghan lo tam a, thim thak thlenga kan den hnu chuan kan haw a. Ruata leh Hminga chuan chawn lo chhum diam tawh a, thing an lo fawm khawm thur tawh bawk a. Kan sangha man kan han bun chu pa va hnih tha lai lo ni a, kan chhum zui nghal a. Rilṭam tawngkhawnga sangha hring chhum han ei zet zawng a puar theih ngei mai. Ngun tang chen lek lek te chu kan dawlh zung zung mai a ni. Chaw kan ei kham chu kan puar tlang bawk a, kan mu hle hle hlawm mai. Thingpui ka lum a. In pah chuan naktuk lam hun hman dan tur te kan sawi ho va, kan chau tlang bawk a, kan muhil zui ta nghal a. Chutia tui taka kan mut lai chuan Minga ṭe ṭhat ri chuan min ti harh zawk a, ka tho thuai a, Minga chu kan bulah lo mu tawh reng reng lo. Rang takin Ruata ka kai tho va, Dinga pawh a rawn harh ve nghal a. Engtin nge kan tih ang? Khawnge awm daih a? Ruatana tih pawh chu ngaihtuah lovin ka silai ka la a, Ori ka hriatna lamah chuan ka tlan nghal a. Eng ka nei si lo, thim thamah chuan ka pawng zawn ta ringawt a. Kawr ka lut thla a, ka han bih deuh chuan hniak ka hmu ta a. Chho zawngin a kal ngei nia ka hriat avangin hmanhmawh zet chuan ka tlan chho va. Hminga! tiin ka au vak vak a, a reh tlawk tlawk mai bawk si. Tawite ka chho leh hret a, thawm ka hre ta tlat. Kawr hrul zela hnim chu ri sun sun a, a reh leh hmak thin a. Rum ri ka hre ta. Ka han ngaihthlak chian chuan hminga ngei niin ka hria. Mahse khawi lai atang lo chhuak nge ka hre thei tlat lo. Ka han au leh a, a rawn rum hawk a. Chutah zet zawng ka chhak lawk changel hung bul atangin a ni tih ka hre ta. Muang changin ka pan a. Ka rilru chuan hming a ni lovin eng emaw lo ni ta hlauh se, engtin nge ka tih ang? Ka kap pawp mai dawn em ni? Amah ngei lo ni si se, kan inti palh mai ang tih chu ka hlau bawk si. Muang chang chuan ka han thlek de de a, chutah ka rin loh lutuk mai chuan ka chhak lam leh hnung lam atang chuan lungin a rawn vawm ta fua fua mai. Muan chan chi niin ka hre ta lo. Rang takin ka tlan chho va, ka thil hmuh chuan min va tilawm tak em. Hminga ngei a lo ni. A mar ka han dek a tha vek, mahse engmah hre si lo. Ruata leh Dinga ka han au a min chhang si lo. Duhthlan tur dang awm hek lo. Ka silai chu hma lamah dahin hminga chu ka pawt ta a. Ka kal tan chiah chu naute rawn tap ta vak mai a nih kha, ka va phu chiang kher em. Ka kal chak zual sava, lungthilin min rawn theh leh thin. Ka hnung lama thawm lah chuan min rawn hnaih chilh leh thuak thin, pachan a har mang e. Mahse rilru fim put a tul tih hriain ka kal lui zel a, buk ka thlen meuh chuan ka lo kal hlat hman zia ka hre ve chauh a ni. Muang changin buk kawtah chuan hminga chu ka han nghat a, ka chau kher mai, ka thu hnawk a ka thaw dep dep mai a ni. Ka tho leh thuai a, buk chhung ka va bih chuan min va ti thinrim em? Ruata leh Dinga chu buk kil khat an lo tawm a nih kha. Mahse mitmeng ka han en chuan an hlau hle nia ka ngai a, ka thinrim pawh chu reh ve leh mai bawk a. Sana ka han en a, zing lam dar li ni. Hminga bawihsawm a ngai tho bawk nen kan meng tlang ta law law a. Khua var takah chuan rilru pawh a lo danglam ve leh ta deuh va. Chawchhum ka siam a, thing tuah tur ka lak belh leh a, Hminga pawh rawn tho chhuak ve ta. Chaw ei ka siam a, kan ei ta hlawm a, Hminga pawh chu a tha leh ta viau mai. Chaw ei kham chuan Ruata chuan, Ti teh u, i haw leh zawk mai ang, heti reng reng chuan a hahthlak dawn em mai, a ti a, kei chuan, Ni lo ve, eng vak mah nih loh kha, khatiang kha chu awm ve chawk alawm, ka han ti a. Enga? Kan hmuh leh hriat ang kha hmuin hre ve la chuan i kha ti bik hauh lo vang, Dinga chuan a rawn ti a. Ka tawng tum lai chu pawt chatin Ruata chuan, Ni e, nizan i kal liam hnu khan Dinga nen hian kan rawn zui ve nghal che a, thui pawh kan la kal lo, khawi lamah ngei kal kan hre si lo. Tichuan kan rawn pawng kal ve ta ngawt mai a. Khulai kawr kan thlen khuan thil rim chhe em em mai hi a rawn nam huk a, a tlanin kan rawn tlan a. Thui ka tlan hma chuan ka hma lam hlam sawm velah hian mihring ding ka hmu thut a, ka ding chawt a, min rawn pan leh nghal. Thla engin a en phak chin a rawn thleng chu pitar cher leh bal em em mai hi lo ni a. Thianpa dinga nen hian buk lamah kan tlan let ta ringawt a, bukah chuan kan tlan lut nghal a. Min la rawn zui reng leh nghal. A rawn zai phei rat rat a, kan hlo a zual ting bawk si. Nghet taka inkuah chung chuan kan khur zawih zawih a. Chutah thlam a rawn bih a, a kut zung chal min kawh pah chuan, Engvangin nge kan kawng lai takah buk in sak, kan fate in man a, in ei bawk a, dam in duh nih chuan haw nghal rawh u, a rawn ti nih chu. Kan hlau lutuk khan i lo haw lai pawh hre reng mai la, kan rawn chhuak ngam lo a nih kha, a han ti a. Hminga chuan, Kei chu ka mutthilh theih lo avangin ka meng reng a. Ka pum a rawn nawm loh takah chuan dai kal turin ka chhuak a. Khatia thim chin ka thleng chiah kha ka ke hi eng emawni hian a rawn man thut a, ka ṭe ṭhawt ni berin ka hria. Ka ka hup bet a, engmah erawh ka hre zui ta lo, a han ti a. Kei chuan, Ṭhiante u, a awm chu ka ti lutuk, mahse hei leh chen kan thang ve tawh a, ti mai chuan i tawpsan lo vang u. Kei pawh engmah tawng lo bik ka ni lova, hetiang ram ngaw pil rilah hi zawng Khatiang te kha awm ve thin bawk alawm. Chu lovah in sawi dan hmang kha chuan kan buk sakna hi dik lo deuh te pawh aniang chu. Vawiinah buk sawn ila a tha vek mai ang. Ram mi hi chu hlauh hlek loh tur an nia. Amaherawh chu a cho zawng chuan tawngkam neih loh a tha. Ka han tih chuan khua lo eng ve tawh bawk nen an rilru pawh chu pau khauh ve leh ta deuh aniang chu an rem ti ve leh ta a. Chawhma chhung zawng buk kan sual a, chawhnu lam erawh a thenin len an deng a. Kei erawh chuan khaw lama ka hel lai di mawlh kha ka ngaihtuah a, a tan tiin lehkhathawn ka han ziak dawn a, a rilru hneh lovang tih mawlh chu ka hlau a, thumal tin chu ka uluk em em mai a. Tlar thum ziah nan chuan chawhnu pum deuh thaw ka hmang ral ringawt mai. A bul berah chuan ka tawngkam thiam lo avanga ziah tur hre lo mai mai ka ni. Tihian tawi tein ka han ziak a. Pu loh leng, i ngai reng reng a suih lunglen hian kian zai rel si lo maw? A zual thin si maw zing tianah? A her liampui si lo tur nipuiin damlai chen reng chunga fam chang kei hi biahthu min hlan ve la zawng, hringnun sual leh lei hrehawm pawh hi ka tan pial ral an chang mai tur. Silai pu lut ve meuh si chu tiin zanriai kham chuan sava zan riak chang turin ka chhuak a. Thawm dim tak chuan luang hmun lam chu ka pan a, rei ka chan hma chuan ka chhak lam chu rawn ri ta rek rek a. Muang changin ka inher a, Vahrit nupa hian rawn inchhai thla a, musep ka thun nghal a. Ka tin vang vang a, vawi leh khatah kan kap thut mai a, ka vanneia siamin ka phir hlauh mai. Hmanhmawh ang reng tak chuan ka tlan chho va, ka ipte puiah thunin hlawhtling inti tak chung chuan buk lam chu ka pan a. Ka thianten an han hmu chun lawm thiam khawp mai a, an puah nghal mawlh mawlh a, pakhat kan rep a, pakhat zawk erawh kan chhum a. Tih tur dang awm hek lo, kan mu leh ta hlawm a. Ka lo mu rei hret emaw ni, ka thiante chuan min lo thawh khalh vek a, rawng an lo bawl fel diam tawh bawk a. Vahrit chhum han han ei leh meuh chuan thawhhlim chaw ei tui lo a awm thin tih reng ka hre tawh lo, ka lim leh nghek mai. Hminga phei chuan a check ka siam e tia a ril kha sil lem lovin a hran pain a lo chhum a, a kha tui lutuk asin tiin fak ve luam mah se chu kher zawng ka awih lo emai. Chaw ei kham zial zuk kan neih zawh chuan ka insiam mawlh mawlh a, an ni an thingzaina tur lamah an liam a, ka insahnu thar a awm leh awm lo en turin ka chhuak ve bawk a. Zan thum lai kan riak ta. Thil danglam han tawn kan nei ta lo chu ka lawm ru hle a. Tlai khat chu ka haw hma deuh a, rawng ka lo bawl diam a. Ruata leh hming an rawn thleng a, Khawngaih dinga? tia ka lo zawh chuan kan hnathawhna piah deuhah khan sih lian pui a awm a, taksa lum lai tiin a inbual nghal a nih kha. Hnathawhna bul mai a ni sia tiin i chan duh kan ring lo va, kan hrilh ta lo mai che nih kha, an ti a. Aw, nih tak chu mawle, a rawn thlen hun hunah chaw kan ei mai dawn nia, ka ti a. Mahse thim dawn thleng chuan a hmel reng reng a rawn lang ta tlat lo mai. Kan zawng mai dawn em ni chu aw? tia ka inngaihtuah lai tak chuan bukah chuan a rawn lut hlawl mai. Ti em em nge? Kan lo nghak reng che asin, buainai tawk em ni? Ka lo ti thuai a. Ka chau lutuk, kan mu lawk, a ti a muhil zui nghal ringawt a, kan hrilhhai tlang hlawm hle mai. Puan kan sin that tir a chaw kan ei san ta rih a, ka va pan hnai a mutui em em mai bawk si. Kan ni hman dan te sawiin kan ti ti mek a, dinga mu chu rawn rak ta chiam mai. Kan phei thuai a, a pang kan han dek a, a lo sa em em mai lehnghal. Paracetamol ka rawt sawm a, tui nen ka intir a, puan sin that tirin kan thutpui ta ringawt a. A rawn tal leh phut thin a, a rak ruai ruai bawk a, a ka tang lahin chil phuan a chhuak awl lo bawk nen, a rilru hah tak zet a ni. Vawi hnih vel a rawn rum hawk a, a zawi ta hnawk mai. Rang takin a mar ka han dek a, a tha. Tichuan kan mu ve leh ta a. Mumang mak tak mai hi ka lo nei a, ka thianpa inbualna siah ngei mai chuan ka lo ding reng a. Chutah ka han hawi phei chuan thian padinga ngei mai chu ka hmu ta. Mahse ni lo, palian leh dum ren run hmula khat vek pahnih hian an lo man bet a. An bulah chuan pitar pakhat mitmu bial tak, sam var vo mai, kut tin sei em em mai leh hmel ṭih bai awm zet mai hi lo ding run bawk a. Min hmu ve awm pawhin an lang lo. Chutah pitar chuan, Kan tui thianghlim a ti bawlhhlawh a, nungdamin a chhuak hauh tur a ni lo. A thla ber kan kawl tawh a, a taksa sawn hlutna a nei chuang lo, tiin a mite chu ka thianpa taksa la tur chuan a tir zui nghal a. Chu veleh ka harh a, dinga hmel ka en chu damlai hmel reng a pu mawlh lo, a var pup mai a. Ka han ngaihtuah a, ka lung a chhe tak zet, ka thiam loh vek niin ka hria. Mahse ka inti pachang a, Ruata leh Hminga chu ka kai tho va. Dinga thla hi ka ua ngai tlat mai. Theihtawp ka chhuang a, ka hlawhtlin ngei ka beisei. In pahnih hian Dinga hi lo veng tlat ang che u. Eng pawh thleng se theihtawp lo chhuang che u, ka ti a, ka silai ka la a ka chhuak ta a. Sih chu ka thleng thuai a, mahse engtin nge ka ti ang? Ka au vak vak dawn nge ni? An lo lan hun ka lo nghak zawk ang. Tia ka inzawh lai tak chuan ka hma zawnah tak chuan phulraw chen chen a sang palian leh dum zun mai hi an lo lang ruah mai a, ka zam kher mai. Mahse mihring nunna thil a ni tih ka hriatin ka inti pachang lui a, ring leng lawng hian, Thianpa, zam hlek suh aw, hei i tan ka ding reng a nia, lo kal rawh i haw ang, ka veng tlat dawn che nia, ka tih chuan ka bul vel chu rawn thaw vuk vuk a. Chung palian ho mitmeng sen rum mai te chuan hlauhna aiin thinrimna min neih tir ta hlauh thung a. Thianpa, zam reng reng suh aw! Tiin ka pan hnai a, chem chuan ka bul vel chu ka vai fua fua a. Chutah thli thaw reh hmak. Boruak a rawn uap chur a, a reh ta tlawk tlawk mai. Ka zam ve khawp mai. Chutah huai ho an rawn che ve ta. Za em em hian Pitar a rawn nui awr awr a nih kha. Pitar hmel ka han hmu zet zawng, mang lama ka hmuh hnu mah ni se ka thlan fim a chhuak lo chauh a, a chal lei si zawng chuan a rawn vak phei zawt zawt mai. Ka khu ru der der a, chu veleh ka thianpa chuan min hlat tial tial tih ka hre thei. Ka thei ngang lo, ka hlau em a ni. Nausen tap leh nui ri a inzawm reng bawk nen, hmel hmai nei mang hlei lovin min kal hual zut zut reng bawk si, ka tap ti tih ta mai. Mahse ka pa in, thla ko tur chuan intih huai chawp a ngai nia, i hmul thi pawh tho eih tur a ni lo, a tih ka hre chhuak a, thih leh thih tiin ka chem ka vai ta tak tak a, an rak ruai ruai hlawm mai. Chu veleh, Thianpa, lo kal rawh, i haw tawh ang. Hlau suh, ka veng tlat ang che, ka han ti tuar tuar a. Ka bul vel hnim rawn che sun sun avang chuan thianpa pawhin min rawn pan tih ka hre thei. Chutah le, huai ho chuan min rawn chim ta huk mai. Ka lo vai kiang zel a, mahse ka thaina tlin ta lo, ka chau tak zet a ni. Min rawn hnaih chilh len tum chu ka silai ka hmet puak ta. An darh sung sung a, chu veleh, Thianpa, hlau suh aw, ka veng tlat ang che, tih pah chuan buk lam chu ka pan pui a. Kawng lakah chuan a kha tawkin silai ka hmet puak reng a. Mahse huai ho chuan an ui ngang aniang, min tih thaih kawng tluan ta mai a. A chang leh chung lam atang te hian a letling zawngin ka hma tak an rawn uai leh nawlh thin. Hlau deuh nia ka lan apiang chuan ka thianpain min hlat ve zel si. Thing ler atang te chuan min rawn chhiat khum leh thin. Sadai eka min rawn vawm lah bang hek lo. Nui ri awr awr leh tap hliam hliam te chu a reh der si lo. Hrehawm ti leh hlau ru em em chung chuan ka kal zel a, buk kan thleng dawn ta. Theihtawp a ringin ka han au dawn a, ka aw khur ang tih mawlh ka hlau. Mahse ka inngaihtuah fim a, a ngam chuan min rawn zui zel rawh u, hei hin chan a ni mai, tih pahin ka silai ka hmet puak leh a, buk kan thleng ta. Thianpa thla chuan ama taksa ngei chu a hmu ni ngei ang chu, thli rawn thaw hawk a, dinga mu pawh chu rawn thaw hawk mai. Kha taka lawmzia kha aw, mahse ka chau lutuk. Phuba rawn lak tum ta se engtin nge niang, silai mu ka hmang ruak vek tawh si. Ka han hawi phei a, Ruata leh Hminga hmela thlamuanna lo lang chu ka hmuh hmaih hauh lo. Ka haw hun an lo nghak hlel hle ni tih ka hre mai a, buk kawt vel pe hen hun mai ka hmuh chuan eng emaw chun tawng ve ngei a ni tih ka hre thiam mai. Eng pawh ni se kan hlawhtling chu nia, mahse hma bak erawh la ko mang e, a ti a. Chutih lai tak chuan ka hnung lamah pen ri ka hria a, ka hawi rual chiah chuan ka hnung zang a ri nghal zawt a, ka han hawi chhuak chu. Ka nu chuan tui kawhna keng chungin min lo melh rum kher mai. Tui chawi rawh ka ti che ni lawm ni? Tui pump an off daih tawh. Zan in atangin i inbual tawh lovang.